Awle thlirtu leh ngai thlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuan Aizawlah hmeichhe inzuar KS an tam kum tling lo thlengin tih article hi ka hmu a, eng pawh ni sela kan chhiar anga a ziaktu hi ka hre chiah lo va, tichuanin nawhchi zuar len siama hun tih article te pawh kan chhiar dawn a ni. Tun hma deuh khan an sawi thin a, Aizawla hotel lar tak pakhat chu police in an dap thut mai a, Kohhran upa pakhatin KS a lo tawmpui lai an phawk chiang khawp mai. Kekawr te chiah a lo ha. A tawmpui KS lah chu saruakin a lo mu kung bawk. Chutah le police zinga pakhat chu an kohhran member a lo ni si. An upa chu a zawt ta alawm. Ka pu hetah enge i ti a? a tih chuan ani kekawr te nena ding thawi chung chuan KS saruaka mu kung chu kawkin ka counselling a a ti an ti thin. A hun lai khan fiamthu pakhat lekah kan ngai mai pawh a, Kohhran upate sexa an fihlim lo zia hre chiang bertu chu an dawr thin hmeichhe inzuar thin te hi an ni. Awle kan kal thui hmain online hmanga pawisa hlawh theihna cricket si lo hmel hriat ve rawh le. Dinesh Karthik leh Tangya Zaman te pawhin an khel ve a, i va in register ringawt khanin 300 kha i dawng thei nghal a ni. Hei tunlaiah online game chi hrang hrang a awm tawh a, Cricket si a danglamna chu Phone Pay te, Google Pay leh bank transfer hmangin ah pawisa te kha an rawn thun dawn a. Entirnan hei games dangah hi chuanin ah in va in register a, in bank account nen in thlunzawm khan in account a mi cheng hnih khat te pawh khan lo cut ve thei a ni. Amaherawh chu he games ah erawh hi chuan a secure em em a, i bank account nen pawh khan thlunzawm la engmah in cut tur ang chi kha a awm ve lem lo a ni. Tichuanin hei cricket si Ah mi tam takin an khel tawh a, a rintlak zia chu ah review te pawh a tha viau a ni. I in register ringawt khan iPhone 16 Pro kha i dawn theihna chance kha i nei a ni. Chuvang chuanin he cricket games hi lo khel ve la, i in register khan 300 i dawn dawn bakah iPhone 16 Pro kha Dawn theihna a awm maw? Mu mai mai chung khanin pawisa kha i thawk chhuak thei dawn a, nu nau pawm te tan pawh khelh theih vek a ni a, iPhone 16 dawn theihna a ni leh nghal a, chuvang chuan Cricket si i lo khel ve dawn nia, download link chu comment section lamah kan pin e. Pa pakhat thusawi thil ni thei deuh mai pawh kan nau hi pawl pakhat thup sak mai ang hnuaiah a thawk ve thin a, dawt sawi a theih thlawt loh avangin a bang ringawt a chhan an zawh chuan Project siamin sum a tam thei ang ber hmuh kan tum thin si a, data dik lo siam a tul thin. H veite leh enkawl ngaite an tam poh leh project sum rawn kal a tam ting mai a, thisen test tawh te pawh test nawn lehin hming lem vuiin positive a tam thei ang ber kan siam thin a, a dik thei thlawt lo a ti an ti a, a dik leh dik loh keini hriat phak a ni lo va, kan han sawi chhawng ve hrim hrim a ni e. Thil tha kan tihna kawngah pawh hian dik lo hret a, thil kalpui dan hi a lo awm zel a, kan moral hi engtik lai atangin nge a chhiat chhoh tak em em kan hriat phak va ni suh. Kan dik lohna rah chhuah hi kan tuar nasa mawlh mawlh viau mai. Evangelist tawngtawl deuh leh mihlim lem chang, mi hausa tlawn thiam ho lahin Zoram hi Pathianin a hrem dawn an lo ti ve sek bawk a, Pathian hian kan sual apiangin min hrem dawn ta se, khawvelah hian dam tlak kan vang pharh tawhin a rinawm. Khawvel tawp rorelpui hunah a wholesale-in min hrem dawn tho tho va, kan rawngbawltu tam tak hi chuan lum tawrh chak lo inzir lawk se a tha ngawt ang. Tum khat chu Aizawl Venghlun leh Venglar, veng hulum lai tak maia inzuar thin tam lutuk veiin a veng neituten hma an la a, chuta tel ve ka thianpa chuan mak a tih ziaha hipin a sawi alawm. Kum 17 mi kha engtin nge a inzawrh theih le tiin kan zawt a, nu leh pa pawh a nei, chenna tur in pawh tha tak an nei, a nu leh pa te pawh kohhran leh khawtlanga inhmang tak, mi hming tha tak an lo ni leh zel bawk, damdawi a ti thin a, a chhungte pawn an la hre lo. En thuak chuan hmel leh pumrua nula kum 18 atanga 20 vel hmel pu a ni ve hrim hrim. School pawh tha takin a kal ni tin tho. Zanah a thiannu te ina lehkha zira riak nghal tur anga insawiin a lo inzuar thin hi a lo ni a, an zirtirtute pawn a damdawi tih an hre lo. Lehkhabu man a dil reng chuan a nu leh pa ten an ringhlel ang tih a hlo avangin a rukin kar khatah zan hnih te a inzuar thin a ni awm e. A nu leh pa te kan ko va, an rilru nat zia kha hmuh a hrehawm khawp mai. Home pakhat kan biak sak a, a tukah an indah lut ta a ni tiin a sawi a, ka awih khawp mai. A sawi pakhat pawh khawlaia min rawn dawr si lo, kan number nei hi an awm a, a rukin hotel an lo book a, kan va pan chilh mai thin. Sex min hmanpui hnuah pawisa kan inpe fel a, an haw zui mai thin a ti, a ti mauh mai bawk. Hei hi a dik viauin a rinawm. Aizawla hotel pakhat a thawk chuan inkhawm bang tih hriat reng reng, pa smart tak tak hian room-ah hmeichhia an rawn hruai nasa lutuk. Keini lah inhlawk nan kan lo hmang ve tho bawk. Single room sangkhat man te hi sangkhat zanga kan lo ti a. An sawi buai ngai lo. Chu mai bakah heti ang ho awmna tur bik room hi pathum kan buatsaih hrang tawp. TV pawh kan dah lo, light a chhiat pawhin complain a awm ngai lo. An incheina leh an chetzia atang hian darkar hnih khat chauh awm tur hi kan hre hrang thei vek a ti mauh mai. Facebook group thenkhatah pawh hming thupin post an siam a, inzuar an tam hle tih chu zep rual a ni lo. Tum khat ve thung chu kan hmelhriat pakhat tih tih kan ngaithla thap mai a. A sawi alawm nikum khan pei thei nula ngo lam Mawng lian fresh khal tih a rawn post ka hmu fu a, ka lo nghei rei ve tawh bawk nen CD ka hmang mai ang tiin a number rawn dah ah chuan ka be ta ngei mai a. Hotel pakhat KS Tombuk an tih mai a room a book sa thu a sawi avangin ka pan a lawm le, khawi lama fresh ngo lam hi a ni ringawt. Mahse intih rinawm nana chan ve ka lo pay tawh si a, bakah tlemin ka lo lem ve sek tawh bawk nen ka ti tho tho vang tiin hotel room ah chuan kan inzui lut a. Nawm chu a nuam tho, mahse ka sim khawp mai. Chuta karah an hotel inpindanna bangah khan kua pawp a awm a, min rawn la en thla zui a, a ti. Hetiang sawi neuh neuh bak hi chu ka lo hre lem lo va, zan khat chu Ramhlun North leh Treasury Square inkar hi zan reiah vawi hnih ngawt kan tlan a, mit ngeiin ka hmu ve ti teh ang. Chanmari KFC dawr bul velah hian inzuar tih hriat em em hmeichhia an awm nual, kan hmaa tlanvai motor a lut te pawh kan hmuh kha. Kei aiin kan nu a lo veng va deuh a, helai vel te hi chu KS hmunpui a lawm an sawi nasat em hi a ti liam liam a. Zodin Mahatma Gandhi lim ep kawngkual laia hmeichhe eng emaw zat lo awm khawm te, sumo riak thin ho driver te nen an indawr lai te chu ka va hmu leh bawk a. Zep nak emaw tawngtai rualna nei tura awm khawm an ni lo tih kha an chet zi atangin a hriat ngawih ngawih. Tumkhat chu kan nau pakhat clinical psychologist nih tum hian Research ang reng deuh a bei a, home hrang hrang a tlawh kual bakah khawlaia zahna tal thin te pawh kawm kualin report a ziak ta thin a, ka rin phak bakin mi hi an lo nasa, an nupui te pawh inzawrh tir an awm, an pasal te chu an thian te angin an bulah an awm ve a, anmahni dawr tumtu hnen atangin pawisa an lo dawng a, an nupui te chu darkar khat emaw darkar hnih emaw kawng sirah te an lo nghak mai thin, chung ho chu HIV positive deuh vek an ni. Mahse ka kawm ve chin ho chu damdawi tha taka ei leh an kalna apianga damdawi keng an ni thin a, chuti ni mahse condom hmang duh miah lo mi eng emaw zat an mutpui thu an sawi a ti mauh mai bawk. Home ka tlawhna thenkhat a damdawi addict ka kawm thenkhat te chu mawngkaw hur ni miah si lo, an suffer tawh dawn si damdawi man tur an mamawh em avanga mipa it chi ho hma a an bungbut tawh thu sawi te an awm a ti bawk. Heng kan sawi tak avang hian Mizoram hi chhe ta buai emaw, chhe zo vek emaw anga ngaih tur a ni lem lo. Misual emaw awm tha duh lo, huaikawm bawl emaw inzuar thin emaw ai hian heti anga khawsa ve ngai lo hi a let sing sang sawmin kan la tam zawk. Heng ho hi tirem thei dawn lo mah ila sim thei tur tam tak an awm a, chhanchhuah dan kawng dap hi a tul khawp mai. Home ah chep zeta hnawh luh ngawt hi simna a ni ngawt lo va, Kohhran Committee in kan thlarau nun a hniam riau, Lamtula lam thei pawh kan awm mang tawh lo an tih avanga kum thum dana camping vawi khat buatsaih hluai, bawm rang chhe hah lang maia alh hluai, daih rei si lo hi engtin nge a aia tha zawk hian hma kan lak kang tih hi ngaihtuah tlan a tul viau a ni. Pa pakhat chuan MTH a zir chhan a sawi a, kan Kristian dan style leh camping leh crusade ringawt lo dova Pathian thu a inchiah dan system dang hmuh chhuah ka duh vangin ka zir a, mahse engmah thil thar hmuh chhuah belh tur ka hre chuang lo a ti thlawt mai a, ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Kohhran mal anga hmalak sen vek a harsa ang. Chutih rualin Branch yma pakhat pawhin thla mual tur ram zau tak tak kan lei thei a, heti ang deuh hian veng chhung NGO hrang hrang leh kohhran hrang hrang te hi intel khawmin mahni veng theuh tan hma la ta ila, Branch yma in thla mual ram tura lei tiat vel chu harsa lo takin kan lei thei ang. A tlem berah mi sawmnga vel chu veng chhung tang rualin kan enkawl thei vekin a rinawm. Chhungkaw tinin missionary chawm nana kan thawhlawm thawh zat ve theuh pawh chhungkhawm ila kan thei em em ang. Kan missionary te koh haw tir loh tih lam ka sawi lo va nia. Chanchin tha hre lo te hnena hril zel hi kan tih mak mawh a nih rualin kan vela mite kalkan erawh a fuh lo viau thung si. Mahni mita khan chhuk mu si lovin mi mita khan chhuk lak chhuahsak tuma hmanhlelh reng zawng a dik lo mai zawk a ni. Tlangval pakhat nupui ru an sawi ang deuh hi kan ni a, nupui a ruk avangin an kohhran upa in phuar an nih thu hrilh pahin ziakin a pe bawk a, tawngtaina te a hmansak thlap hnuah chuan tlangval chuan I fapa nilenga number four rui saw in phuar ve dawn ang nge? Kei chu Kristian chhungkaw din tum ka ni a, ka lo tawlh ve zeuh a ni mai a, nitin nilenga tawlh char char i fapa saw phuar ve ula a lo ti ta a, an upa pawh za lo deuhin a nui ringawt an tih kha. Kan system hi a dik lo va, inruh phuar ngam tawk vel chiahin kohhran a huaisen, mahni lawka Hawngzali Sawmli an man chungchanga neitu a puh An man chungchang lah Zoram hriat an awmna veng NGO te a lawina kohhran chet dan kha kan hmuhin kan hre tlang awm e. Sumin thil a tih theih zia chu an khawtlang hruaitute chet sa tel em em danah leh an kohhran hruaitute chet danah a lang tlang reng mai si a. Kan hetih avang hian a lawm pulpit a kan thusawi te thlarau thianghlimin hriak a thih loh thin. Kan beram te an tlat darh nuaih nuaih na chhan tinungtu tel lovin Pathian thu kan sawi a, khaw lumah pawh nalh loh hlauvin kan inhak thuah ṭun a, kan mawipui em tih aiin a man zat enin necktie mawi tak tak kan insuih a, kan tu leh fa kan enkawl kan beram te nghawngah sualin a lo suih ve mial mial bawk si, sualin a suih duh tawk lova mahni a insuih uai nul nul lah kan pung zel chu a nih i. Sorkar intih takzet a corruption a do ngam loh chhung leh Kohhranin tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a nih a tih ngam loh chhung chuan drugs addict nawh chi zuar zu ngawl vei kan pung tual tual dawn. Heti renga kan kal zel a nih phei chuan Lal Isua lo kal leh hunah kan pastor hovin ta ta awm lovin saruak tangkawngin kan rui suau suau lovang tih a sawi theih bik miah loh. Aw, tichuanin hei Doctor C Lalrampana ziah nawh chi zuar leng siam a hun e tih hi kan han chhiar ve leng e. A kam keuna. Bible hian nawhchi zuar chungchang eng emaw zat a tarlang a, a langsar ber pakhat chu Rahabi a ni a. Ani hi Bible-a nawhchi zuar sawi lan hmasak ber zinga mi a ni. Ram enthlatute tlan chhuahna tura puitu, lo chhanhimtu a ni. Bible-a nawhchi zuar hriat hlawh tak tak dangte chu hmeichhe pahnih nawhchi zuar, Lal Solomona hnena kala a hmaa inlan te, Isua hriak rimtui chulh hmeichhia te leh Tamari te kha an ni. A bik takin Rahabi nawhchi zuar kha Josua hun lai BC 1004 atanga 1003 vel kha nia ngaih a ni. Mizote hian Kristian ram kan nihna atanga kan thlir hian kan rama nawhchi zuar awm hi kan duh lovin kan hrethiam lo bur ni berin a lang. Hetih lai hian Bible atanga thlir hian hmanlai atang tawh rengin nawhchi zuar erawh an lo awm tawh thin tih a chiang hle. Nawhchi zuar tamna ret Kan naupan lai chuan Aizawl khawpuiah hian nawhchi zuar len a awm niin an sawi thin. Nawhchi zuar an tih hian nawlh an sawina emaw kan ti fo thin leh nghal a, mahse a lo ni hauh si lo. Khawvel ram 95 zinga UN member 93 an awm mek a, heng zinga ram 85 ah te hian nawhchi zuar an awm vek bawk. Chung zinga ram 31 te chuan dan leh hrai fel fai tak neiin nawhchi zuar te hi an enkawl a. Eizawnna mumal tak atana hmang mek mi eng emaw zat an awm. Chung ramte chu New Zealand, Australia, Austria, Bangladesh, Belgium, Brazil, Canada, Colombia, Denmark, Ecuador, France, Germany, Greece, Indonesia, Netherlands, Switzerland, India, USA, Mexico, Czech Republic, Luxembourg, Spain, Mozambique, Venezuela, Sierra Leone, Bolivia, Peru, Lebanon, Panama, Uruguay te an ni. Keini India pawh hi number 70 naah kan lang ve a, Mizoramah nawhchi zuar awm phal mah suh ila, kan ram India a nih miau avangin nawhchi zuar awmna ram kan ni tho tho va, inti thain inti fek fawk teh chiam thin mah ila, ram thianghlim anga lan kan tumna chu a hlawhcham tho tho a ni. India ah hian nawhchi zuar awm phal ni mah se, nawhchi zuar lendin leh nawhchi zawrh phalna dil erawh phal a ni tel lo thung. India ramah hian nawhchi zuar hi grey area ah an awm a, Chutah chuan hnathawh profession atana hman ngei pawh khap vek a ni lo va, mahse a chhehvel thil thenkhat chu dan anga kalpui a ni. Nawhchi zuar hi India danah chuan dan bawhchhiatna a ni lo va, mahse nawhchi zuara inkalh te, mipui hmaa inzawrh te, inhrawt te leh nawhchi zawrhna man atanga mihring nunna inlaksak hi dan kala ngaih a ni. Immoral Traffic Prevention Act 1956, He dan hian nawhchi zuar te a enkawl a, a ti awlsam thei tur thil nawhchi zuar inkhar leh hralh chhuah te pawh a khap bawk. Kum 2022 khan Supreme Court of India chuan nawhchi zuar te chu dan leh an zahawmna hnuaiah intluk tlanna an nei thei tih a rel a, nawhchi zawrh chu hnathawh profession anga pawm a ni. Court chuan police te chu puitling nawhchi zuar te remtihna chu dan bawhchhiatna ah ngaih a, Tihbuai an nih loh nan an hriat tir bawk. Nawhchi zuarte hian dikna chanvo leh theihna an nei a ni. Non-interference, Police te hian puitling nawhchi zuarte remtihna la lo emaw, dan bawhchhiatna ah emaw an inrawlh tur a ni lo. Nawhchi zuarte hian zahawmna an nei a, Constitution Article 21 hnuaia nemngheh angin zalenna an nei a ni. Police te hian nawhchi zuarte chu enkawl dan thuhmun, equal treatment, pein criminal complaint an theh lut hi an thliar hrang tur a ni lo. Nawhchi an zawrh laiin an identity an humhim tur a ni. Nawhchi zawrh hi khap pumhlum tawp a nih loh bakah a chhehvela dante chuan nawhchi zawrh hmansualna ven leh an dikna leh zahawmna humhim an tum tlat a ni. Hetiang tak hian India ram chuan nawhchi zuarte dikna chanvo a humhalh sak a, mi in eizawn nana a hman chu phalsak a ni tih kan hriat thiam a pawimawh hle. Mizoramah nawhchi zuar an awm em? India ramah state 33 leh Union Territory pariat a awm. Chung zingah chuan West Bengal khuan nawhchi zuar a ngah ber a. Indian Journal of Public Health in 2019 a tarlan danin West Bengal-ah khuan mi nuaih li singa sanga vel nawhchi zuar an awm a. India ram pum a chhuta 25% deuh thaw awmin an vaiin makta duai khat leh tlem niin tarlan a ni. Nagaland leh Mizoram hi Kristian tamna state kan ni. Mizoram hi state 23na kan ni a, state te reuh te ni mah ila, a tha zawnga hming thatna leh a tha lo zawnga hming chhiatna kan ngah hle. State pathum ramri 284 km leh ram dang thenawm pahnih ramri km 722 nei kan nih vangin ruihhlo hlauhawm leh ralthuam hlauhawm tawlh ruk tamna leh rangkachak lunghlu leh smuggling tawlh rukna kawngpui a nih vangin kan khawtlang leh thalaite nunah nghawng tha lo tak tak a nei a, kan thatna aiin kan hmingchhiatna hian min khuh hneh zawk a, Kristian ram inti thin mah ila, kan vela hnam dangten a rukin min nuihsawhin min deuhsawh mek zawk niin a lang. India ram pumpui ngaihtuahin Mizoramah hian HIV vei an tam ber a, puitling zingah 2.73% vei an awm a, hei hi India ram pumpui chawhruala 0.2% aiin a sang zawk daih tihna a ni. January 2025 thleng khan mi 30, 2287 test an ni tawh bawk. Hei hi ruihhlo hluar lutuk avang leh mipat hmeichhiat hman fuh lutuk leh hman uar lutukna avanga heti taka HIV inkaichhawnna hi lo tam a ni. Excise and Narcotic Department report 2024 in a tarlan danin kum 2024 chhung khan Mizoramah heroin 46.5 kg, methamphetamine tablet kg 138.8, ganja kg 586 man a ni a, zu case 7309 theh luh a ni tawh bawk. January leh March 2025 chhung khan Vaibial chhe 95 man hu ruihhlo man a ni. Heti taka India ram pumpuia HIV vei hnem ber kan nihna chhan msex in a tarlan danin ruihhlo hluar lutuk avangin number four leh ruihhlo chi hrang hrang ngawl veite zingah thlah dah taka mipat hmeichhiatna an hman nasat lutuk vang a ni. A lang maiah chuan Mizoramah nawhchi zuar sawi tur leh hmuh tur an awm lo va, nawhchi zawrhna hmun emaw inzawrhna hmun langsar takin awm lo mah se, nawhchi zuar lian awmna ram leh state te aia turu zawkin kan Zoram hmeichhia te hi an inzuar mek reng niin a lang. Hmeichhia mai pawh ni lovin mipa hmeichhe koh theih khawl bawih khawl gal thlengin an awm nia sawi a awm. Times of India, TOI, in MSEX report 2019 atanga 2020 a tarlan danin nawhchi zuar 6 an awm a, chung zinga 90% chu Aizawl khawpui chhunga inzuar kual an ni. May ni 22 UNI in a tarlan danin KTP Presbyterian Survey atang CSW report ah nawhchi zuar 10,000 an awm nia tarlan a ni. Tun dinhmunah phei chuan engzat tak Tling tawh ang maw? Hetianga inzuar zingah hian zirlai, tleirawl naupang te atanga nuthlawi leh pasal pawmlai nei thlengin an inhnamhnawih niin a lang. Hetiang khawpa kan inchiah piah avang hian HIV AIDS hi a darh chak hle a ni tih a hriat theih. Kan ram dinhmun tlangpui kan hre chiang ta. Ruihhlo ral thuam hlauhawm leh smuggling kawt chhuah kan nih vangin India ram mai ni lo khawvel pumah a tha lo zawngin kan lar hle niin a hriat theih. May ni 25 2025 khan kan thianpa pakhat Kohhran pakhata missionary hnathawk lai chu Shillong khawpuiah sawn a nih vangin nilengin in luah tur zawngin a thiante nen an vak kual a, mahse eng hnam nge i nih tiin an lo zawt hmasa zel a, Mizo tia a chhan rual rualin Mizo kan duh lo, Mizo reng reng chu ruihhlo zuar leh smuggler vek an ni tiin an lo hnawl nghal hmak zel, a va han nain a va han zahthlak tehlul em. Kristian za a 87.16 awm mekna rama cheng ten Shillong khawpuiah in luah tur an hmu zo ta lo, a va lungchhiat thlak teh lul em? Hetiang kan nih tak ro rovah chuan kan khawtlang, NGO, yma, Kohhran leh sorkar pawh hian ngaihtuah chiang se, HIV vei tih ziaawm nan awmze nei tak leh Fimkhur takin nawhchi zuar ho inzawrhna tur hmun remchang emaw recreation centre ruahmanin doctor leh hriselna lama thawktute nen damdawi nen awmze nei taka mipat hmeichhiatna hmanga eizawngtute kawng sial sak a, an fimkhur dan turte zirtirin felfai taka kawng kawh hmuh a, an dam khawchhuahna tur ruahman sak khi a va hun tehlul em. Ruihhlo hlauhawma inhnamhnawih leh smuggler vek anga state dang ten min hmuhna piah lamah nawhchi zuar len awm si lo, a ruka nawhchi zuar tamna ni si. India ram pumpuia HIV AIDS hlurna ber kan han ni mai te hi aw. Infiamna lama kan mi hming tha leh chhuan vawr te tal pawh hian kan hming thanmawina tur hi an hliahkhuh zo tawh ngang si lo. Haw u tih takzetin ngaihtuah tlang ila. Nawhchi zawrh duh si lo, nawhchi zuar tam hle si, zu duh lo anga langa MLTP Act, MLPC Act ringawt a chilh a, ruihhlo ngawl vei vek leh zuar vek anga min ngai te hi HIV vei deuh vek anga kan lang ta te hi engtia siam that tur nge ni a, engtin nge kan hming that mawina te kha kan neih let leh thei ang, engtin nge a tha zawngin khawvel kan den chhuah thei ang tih hi kan ngaihtuah thar a tha awm e.